minute ni khat le ma han zia deuh anei chawa ti chuan ruwa tui hi a han lo ani hei hian har satna tam tak a thlena mal som ruwa kan ti rualin atam lutuk hi chu boi thak chin a om ve ni ngai mi drip like looks street music ani ngai bay say du chuan hash cash no lay thai gangster hustler le dong tek ka how mi stand ni ka shilang jack ka soi ve vak lo ka du chu ka thai yoi lo chuan ni big to ka nei wai ka say sa chuan ni ket all somebody chu dan tu chin se si ro ka la le ka ten chin tak heta so ta po heta so ta po comment sang e so e ti thei to ka du chu soi de ka chia man lo i suak tu pa lo soi chuak tak lo i mo ne zin hei mun kan kan chau lai ro ka thu le la de in tu le fa den tu na chuan an chi mi se thei nong lo kan tong so dang la mi net ro na po khai ngai ni big one ka stage at 20k all somebody chu dan tum chin se chui ro ka la le ka su nu te heta so ta po son heta so ta po son lai kan ni tu le kan song se ang chu lim na a hal fa la in cha lan nung tot an mai kha kia ti te lam chuan Pugia kan balsa baranga Ulang thana pugia kan baranga puja hi tuli thangana doni Joan la hian a bar tu te han lo phe me ka oh le ai bardo ang lo ang reng ta sa u ano tu fu有人。Kan này hiện ngay tấp mày này chứ mình có một con câu là hồi chuan anh tụi bộ chúng này nó có sợi bế xây nó đi kan này hiện ngay tấp mày này chứ mình có một con câu là hồi chuan